le ka video lo clear tu zong zong te invite che bi vek ule tun tu ma hian thutlung lui che nge ti le thutlung thar di to khi eng hi nge ti kha tun video a hian han sei fia an tum don ani a hangai thla tu ten uluk taka mi lo ngai thlak sak turin kanin nge nin kanin som ni selangin a tha nge masa in pathian thu lo ngai thlam hasata ila hebrai bungriat changsaria thutlung masa chu soisel bo ni se thlunna nangai lo tur ti thu kan hmu a chuti ni taksia chuan helaya thutlung masa ti hi enge ni ang ti refia tur chuan atong bul lampang atangin han en ta ilang a thawme ti chuanin atong bul lampanga kan en chuanin Greek tonga hian thutlung soina tong kam chi hnih a awma chu pakhat zawk chu mihring pawl le ram pahnih emaw aia tam an duh dan ve hmanga thutlung inremna an siam mihring le mihring inkara inremna tura thu an thlunna bik soina hi a awma chumi thutlung soina chu a Greek tongin suntheke an ti a chumi chu bilateral agreement an ti boka chumi soina tana chuan hemi bikina a kawh ber a chu mihring le mihring inkara thu an thlunna mi pahnih in thu delh kilh nei ve a thu an thlun dunna soina atana hian an hmang thin ani a pahnihna atana chuanin diatheke tih hi ni a chu unilateral agreement tih ani a English in hemi bikina ko chu mi pahnih inrem na tura a chak zawk le a ro pui zawk duh dan a inremna an siam thu an thlunna soina tawngkam ani a pathian le a siam mihring inremna engkim ti thei pathianin mihring nena thu a pek mihring in duh dan le ngaih dan mahni duh dan lo siam ve engmah rem ya lo pathian zawkina ama duh dan le ama tha ti ang thlapa thu min ron thlun sakna thutlung soina atana diatheke tih hi an hmang thin ani chu pathian thutlung soina atana an hman ber pawh ani bawk ani tikhan thutlung soina tawngkam bik Greek hovina an nei chu chiang takin kan hre tawh tura ngai ta ila pathian le mihring te thu an thlun dunna emaw thutlung dang siam vak kha a chi ber lovange tichuanin bible a thutlung hmasa tia min hril tak chu enge ni ang le ti lai kha uluk taka bible ne na kan en a poimo ome ti hian lo en teng hebrai bungriat changsari kan en chuan thutlung masa chu soisel bo ni se thlunna nangai lo tur ti kan hmu a helaya thutlung masa ati hi hrechiang tur chuan hebrai bungkua changsom le pariata hian chuti chuan thutlung masa pawh kha thisen lovin an ti nghet lo ti kan hmu boka chuti ani taksia chuan thutlung masa kha thisen hmanga ti nge ani ti hi chiang takin kan hmu a chu hebrai bungkua changsom pakua le som ni hian ti hian min ron hril chhun zom ta boka dan thuang zelin thupe kapiang chu mosian mi zong a hril hnu in hei hi pathianin in hnena a pek let thutlung thisen ani hi ti in bong no tele kel te thisen chu tuinen sapsen nen husop nen ala a le khabu ngei le mi zong po chu a the ani ti kan hmu a hebrai bungkua changsom pakua tanga som ni na thutlung ti nge na turata na thisin an hman thu min hril ang hian thutlung hluya hian chu thutlung a chu engtiangin nge an ti nge a chu thisen an hman na chu khoya hian nge ti kan en don chuan exodus bungsom ni le pali changruk atang changriat kan en chuan tian kan hmu a tin mosia chuan chung thisen zat ve chu ala a mai huna te ada a tin thisen zat ve dang chu mai chama a the a tin thuthlun na bu chu ala a mi puite hriata chuan a chiara an ni chuan lalpana soizong chu kan ti zelang an ti a chuti chuan mosian thisen chu ala a mi puite chu a the a
hei hi lalpan heng thu zong chung chang thu a in hne na thu alo thlun tawh thutthlung thisen ani hi ati a tih kan hmu a helai thu a Exodus bungsom hnih leh pali chang sari na a tin thuthlun na bu chu ala a mipui hriatah chuan a chhiar a an ni chuan lalpan a sawi zong chu kan ti zel ang an ti a atiah hian thuthlun na bu a tih lai takah hian eng thu nge chuang ang le tih lai hi uluk taka kan en a pawimawh awm e ti hian lo en ta ilang Exodus bungsom leh pakua a Israel ten Sinai tlang an thlen thu kan hmu a adot leya Exodus bungsom hnih na hian Pathian in heng thu zong hi a hril a tiin thu sawm pek a hril thu kan hmu leh bawk a tichuan a sawi chhun zawm zela Exodus bungsom hnih changsom hnih leh pahnih na mai cham siam dan tur a hril leh a Exodus bungsom hnih leh pakhat na bawi nei dan tur a hril leh bawk a Exodus bungsom hnih leh pakhat changsom leh pahnih na a in vuak lum chung chang rel dan tur kan hmu leh bawk a Exodus bungsom hnih leh pakhat changsom hnih leh pariat na ran poi khawih a nei tu mawh phurna chung chang kan hmu bawk a Exodus bungsom hnih leh pahnih na thubuai chi hrang hrang chung chang a dan kan hmu a Exodus bungsom hnih leh pahnih changsom parukna atangin nun mawi leh in thawi chung chang kan hmu a Exodus bungsom hnih leh pathum na a leih nei lova dik taka ro rel chung chang kan hmu bawk a Exodus bungsom hnih leh pathum chang sawm atangin kum sari na leh ni sari na kan hmu a Exodus bungsom hnih leh pathum chang sawm palina atangin kut pui pathum kan hmu bawk a Exodus bungsom hnih leh pathum chang sawm hnih na atangin Pathian thutiam leh a thu cha tih kan hmu bawk a Exodus bungsom hnih leh palina a thuthlung nem hi ani tih kan hmu ta ni tichuan Exodus bungsom hnih leh pali chang li kan en chuan tin Mosia chuan lalpa thu zong chu a ziak veka tin atuk zing taka a thova tlang bulah chuan mai cham a siama tin lungphum sawm leh pahnih Israel hnam sawm leh hnam hnih te zatin a phun bawk a tih kan hmu ta ni helaya Exodus bungsom hnih leh pali chang li kan en hian khang zong lalpana a hril zong kha Mosia hian a ziah vek thu kan hmu a chu wang chuan he lehkhabu ah hian thu sawm pek lalpana Israel te nena a pek kha a chuang ve lo tih chi ani hau lovani tih hi kan hriat reng a pawimawh awm e chumi ti chiang tur atana chuan Exodus bungsom hnih leh pali chang sari na hian thuthlun na bu chu ala a ron ti leh thlap bawk a chu Hebrai bungkua changsom hnih na a lehkhabu ngei leh mi zong pawh chu a the ani ati a lehkhabu ah hian thu sawm pek kha a chuang ve lo tih chi ani hau lovani tih kha kan hriat ran a pawimawh awm e tichuanin he thu sawm pek a pawh hi thuthlung hlui a tih zingah hian a tel ve nge ani tih kha kan hriat chian a pawimawh awm e tichuan Bible in a thuthlung hlui tia min hril ho zong chu kan hre chiang to in a rin awm a Exodus bungsom hnih na atanga bungsom hnih leh palina a lalpan Mosia hnena a hril Mosia ina a lo ziah chhuah vek tawh khang ho kha thuthlung hlui kan tih chu lo ni ta a chu engwangin nge kan soingam kan tih chuan Exodus bungsom hnih leh pali chang sari na tin thuthlun na bu chu ala ati in min hril thlap bawk a he thuthlun na bu ah hian Mosia na a ziak lalpa ina a hril chhawn ho kha a chuang nge yang tih hi kan rina kan hriat a pawimawh awm e tichuanin thuthlung hlui chu a lo ral tak awangin thuthlung hlui chu soisel bo ani lova soisel kai ani tlat awangin thlun thar a lo ngai ta a chuti ni taka chuanin a hlui bawka kha ron renew ni ta selang a soisel kaya bawk kha a ron renew tih na ni dawna chumi ni awang chuan chutiang chuni lovin Bible atanga kan hmuh dana chuan thuthlung a thar hlak a hlui ron renew na ni lovin lalpa hian a thar hlak min pe ani tih kha kan hriat a pawimawh awm e
chumi ti chiang turata na chuan ti hian pathian lekha thu in lo en te ang Jeremiah bung som nga chang nga kan en chuan ti hian kan hmu a Zion lam hoin an pe na turan zotanga ho u chatuan thuthlung thei ngil to lo tura chuan lalpa churon vuan ro u khai an ti ang ti kan hmu a helaya hian chatuan thuthlung thei ngil to lo tur om don ti min ron hrila hemia soilai reng hian Israel mi te hne na lalpa na thu athlun sa to Exodus bungsom ni na atanga bungsom ni le pali kan ena kan hmu ho khang ho an la zom vek lai thu som pek an la zom la sabat an la ser lai nge yin Jeremiah hian chatuan thuthlung thei ngil to lo tur a chuan lalpa churon vuan ro u an ti tur thu kha aron sei chuak ta ni chumi nia wang chuan chatuan thuthlung thei ngil to ngai mi lo tur hi a om don ani ti hi chiang takin a riat theya chu chatuan thuthlung thei ngil to ngai lo tur a chu engtiang a ron thlun nge ni ang le ti lai kha uluk taka kan en le kha apoimo me ti hianin lo en te ang mathaya bung som ni le paruk chang som ni le pariata hian ti hian lo en ta ila hei hi ka thi sen sual te ngai dam na na mitam tak ta na chuak tur thuthlun na chu ani ti in kan hmuta a tin ziak dang lo en le ta bokila marka bung som le pali chang som ni le pali ya tin ani chuan an hne na hei hi ka thi sen mitam tak ta na chuak tur thuthlun na chu ani ti in min hril boka ti chuan lali suwa thi sen lo chuak tur kha thuthlung ti nge na tur thuthlun na thi sen ani thu kan hmu a ti chuan Calvary tlanga lali suana ka tangin tuile thi sen lo chuaka chumi mang chuan thu min ron thlun sak don ani ti kha chiang takin a riat theita a chu chu Hebrai ziak tu chuan ti hian min lo hrila Hebrai bung som le pathum chang som ni na a tin remna pathian beram veng tu ro pui tak kan lalpa isua chatuan atu thlun na thi sen zara mi thi zinga ta hruai chuak le tu khan ti in kan hmuta ni lali suwa Krista thi sen Calvary tlanga lo chuak kha chatuan atu thlun na thi sen ti hian Hebrai ziak tu chuan min lo hril ta ni ti chuan chu thi sen chuan eng thu nge a ron thlun ve ti kha uluk taka kan en le apoimo ome chumi chu masalam panga kan soifia to ang khan Greek hovina thuthlung soifia na an nei pakhat zok dia theke mang khan han soidon ta ila dia theke ti kha a om zia bera chuan pathianin mi ring te na thu azuk thlun na seina ani a chumi a soi zawna ta na chuan a English version in ti hian lo en ta ila testament ti ani a chumi chu thuro chia pathian le mihring inkara in rem na thuthlung ti na ni ta a chu chu atir lama kan soi dia theke khani ti chuan lal pa Isua Krista ina mihring te hne na thur ro chia anei chu enge ti lai kha kan en le don ta ni ti hianin lo en te ang marka bung som paruk chang som panga le som paruk kan en chuan tinan hne na khovel zong zonga kal ula thil siam zong zong hne na chuan chanchin tha hi hril ro u aringa baptisma changchu chandamin an omanga aring lo ero chu thiam lo changin an omang ti kan hmu a he thu hi Reverend Joe Thoma chuan ti hian min lo hril fia saka lalpa Isua Krista na zirti te hne na thuro chia hnunga pek thuthlung ti na ni atiani chu chu thuro chia hnung helaya lali suan azir tir te hne na alo pe ka hi he thuro chia hnunga hi dia theke a English in testament pathian le mihring inkar in rem na thuthlung ti na ani he thu hi mitam takin an han lakoya baptisma hi chandam na ni lo cross a min chandam to chu wang chuan baptisma chan kher kher angai lo kan la ti tang tranga
amai ro chu hetianga baptisma chanangai lo cross a min chandam fam kim vek to ti ho po hian cross a chandam fam kim na chu an la ring chia miglo ani ange no sen baptisma an chantir na chana hian puitling anga chandam an ni ve theinan ti in kha baptisma no sen an chantir na kha puitling ang thowa chandam an ni ve na turani ti hian an la inzir tir ve tang thawani amai ro chu baptisma hi chandam na ni han ti ero hi chuan ani lo ti hian an la tang na ve viau tho thung boxi a ti chuan heti hian in soi te ang marka bung som paruk chang som panga le som paruk nu na hi uluk taka kan ngai to poimo in ka ria a chanchin tha an hrilanga chu an chanchin tha hril kha min an lo ring ani chuan lalpa Isu Krista mingin baptisma an changanga ti chuan chandam an ni don chau ti hi lali suana a soi dan chuani a chuan chanchin tha hril tura chu engmo kan ti chuan korin thon khat bung som le panga chang khata tanga chang li kan en chuan tirko polan an chanchin tha hril thin kha lalpa Isu Krista athi a phuma a oma aron tho le na chanchin tha kha ti hian min hril ta thlap bokani ti lai kha kan hriat apoimo ome chu chanchin tha chu mi in alo ring ani chuan chu arin zia ti nge na turatan a le asual ngai daman ani na turatana baptisma achanganga ti chuan chandam ani theidon chawani ti lai kha kan soi nita box selangin ti chuan he thuthlung thar hi alo pian ta ka wangin he lali suwa thu ro chia nu hnung thuthlung hi alo pian ta ka wangin hebrai ziak tu chuan ti hian min ron hril ta a hebrai bung ria chang som le pathuma thuthlung thar ti in asoya wang khan amasa chu ati hlui ta ani ti chuan lo hluya lo upato chu aral don ani adita ni lali suan kalvari tlanga thuthlung min ron siam sak athi sen manga thu min ron thlun sak na khami kha alo om to awangin voin ni a ero hi chuan thuthlung hlui lo larin tral a thu som pek lo choi vul rama sabat lo la in sertir tang kha afu ber lovange chuwang chuan tun huna chuan thuthlung thar huna kan cheng to a thuthlung hlui huna mi kan ni to lo nitlak nuwa nilum ai tum hi chu kan tum ha thlon mai ani chuwang chuan ni chhuah laia kan ai man ram hi a tha ome ti kha nita selang he thuthlung thar lali Isu Kristan ama thi sen manga min ron thlun sak na hi hi aro pui ema chuwang chuan he thuthlung hi zoma lalpa nen thlengtlak nun kan nei theu theina turata na lalpa na thu kan soi te mal min som sak ro se amen